Lal Isua'n tawngtai dan min zirtir kan zir mek a ni a, zaninah hian kan zir chhunzawm zel anga chanchin tha Mathai ziak kan zir zo ve tep tawh a, chang 12 in hei pawimawh em em a, zaninah hian kan zir dawn a ni. Mathai bungruk chang 12 Mathai a bungruk chang 12 Kan bat te hi min ngaidam ang che, keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan. Kan bat te hi min ngaidam ang che, keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Helai kan bat te a tih hi enge ni ta ang le? Zaninah hian chiang taka kan hriat tur chu helai ba a tih hi lei ba a tihna a ni lo va, i sum, mi sum kan bat pawh a ni lo va, Helai bat a tih chu Pathian laka kan sual man bat a sawina a ni. Pathian laka kan sual man bat hi a nasa em em mai a, chungte chu Lalpa min ngaidam ang che tia dil tur kan ni tihna a nih chu maw? A chhan chu Johana thawn khat keu ang engvangin nge kan sual man bat ngaidam tur hian Lalpa hnenah hian kan dil fo a ngaih? Zohana lehkha thawn pakhatna bung khat chang riat kha kan chhiar anga chuan chang sawm kan chhiar leh dawn nia. Zohana thawn khat bung khat chang riat leh chang sawm. Sual ka nei lo kan tih chuan mahni leh mahni kan inbum a, thutak chu keimahni ah a awm lo a ni. Umm. Sual ka nei lo kan tih chuan maw sual ka ti ngai lo kan tih chuan ih mahni leh mahni kan inbum a, Thutak chu keimahni ah a awm lo a ni. Chang sawmna, Thil ka ti sual lo kan tih chuan amah chu dawtheiah kan siam a, a thu pawh keimahni ah a awm lo a ni, a ti. Chuvangin, thil ka ti sual lo, ka ti sual ngai hle nen keite chu kan ti nih chuanin Bible chuanin Pathian kha dawtheiah kan chhuah daih nih chu. A chhan chu Pathian thu hian tumah thil tha tih reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo a ti a. I chuvangin sualah hian i kan tlu vek tawh a, Pathian ropuina kan chang zo ta lo tih hi Rom bung thum chang 23 in fiah takin min hrilh a ni. Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo. Tin, helaiah hian kan hriat tur chu pianthar tawh hnuah pawh hian kan tisual thin a ni. Aw, kan chiang tlang te rawh chu chu kan tisual thin a ni. Kha khan a huam tel a nih chu. Kan tihsual thin avang tak hian kan sual man bat kha min ngaihdam sak turin Pa hnenah kan dil tur a ni. Lal Isua hmingin. Aw, a chhan chu kan aiawha kan sual man bat Kraws a min pek tlak saktu kha Lal Isua a ni a. Ih, chuain Lal Isua Krista kal tlang lo chuanin sual ngaihdamna kha a dil ngawt theih bik lo a nih chu. Tah chuan kan batte hi min ngaidam ang che, batte tih kha zir leh lawk ila, kan sual hi chi khat mai ni loin chi tam tak a ni thin a ni. Sual awmzia chu eng nge? Zohana thawn khat bung thum chang li ah chuan dan bawh chhiat hi sual a ni. Engmaw sual chu? Dan bawh chhiat hi sual a ni. Chuan keimah lo chu Pathian dang reng reng i nei tur i ni lo ti ta. Duhamna thinlung kan put avang ringawt pawh khanin sual a ni ve a nih chu. Maw? Chutiang bawkin i tih tur min hrilh kan tih loh te sual a ni a, i tih loh tur min hrilh kan tih luih te hi sual a ni bawk a nih chu. Chu chu Jakob-a bungli chang 70 ah chuanin miin thil tha tih tur a hriat a tih si loh chuan a tan sual a ni a ti. Nitina Pathian pawl pawimawh zia leh that zia kan inhrilh kan inhrilh a nangni pawn in hria a. Mahse chu chu kan tih si loh chuan a that zia hre ringawt mah ila ka tih si loh chuan ka tan sual a tling tlat mai nih chu. Thenawm pa tan sual a ni lo. Ka thlarau nun tana Pathian thu nitina chhiar pawimawh zia hre reng chunga ka tih peih si loh chuan ka tan kha kha sual a ni tlat mai a ni. Chuan sual hi chi hnih ah a then then thei nih chu. Tih sual leh tih loh sual. Aw. Chuvain Zohana thawn khat bung thum chang liah chuan dan bawhchhiat hi sual a ni a ti tiro. Ui re suh a ti a, mi a ui re chuan dan a bawhchhia a ni. I nu leh pa chawi mawi rawh a ti a, chawi mawi loh chuan dan a bawhchhia a ni. Mahse lain tih sual ringawt hi sual a ni lo tih hi chiang ang u. Ruk ruk te, ei ruk te, mawkhang zawng zawng te, tual thah te sual a ni a, mi thil awh te sual a ni a. Mahse chung tih sual a chu sual a nih rual rualin Jakoba bungli chang 70 chuanin kan tih ngei ngei tur kan hriat kan tih si loh pawh hi sual a ni. Entirnan Lalpai Pathian chu thinlung zawng zawngin, thlarau zawng zawngin, rilru zawng zawngin, chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih te hi kan hmangaih loh chuan sual a nih chu. Nangmah in hmangaih ni vengte in hmangaih tur a ni a tih hi kan tih si loh chuan sual a nih chu. Chuvangin khangah khan kan tla cham fo thin a ni ta lo. Aw, hmangaih turin Pathian pawh hi kan hmangaih zo lo fo a, awmzia chu a thu hi kan lo awih lo leh zeuh thin a nih chu. Umm. Helaiah hian thil pakhat kan sawifiah duh chu englai pawh hre reng chu a ti sual reng, ngaihdam dil reng kan sawi lo tih hi chiang ang u. Hei i Roman Catholic ah chuanin i sawi leh thin ila anmahni ka huat vangin ka sawi lo a, a nih dan a nia. I sual simna hi an inzirtir lem lo a ni. Anni inzirtir danah chuanin confession booth a awm ta nih chu. Bawm hi an siam, hei film velah hian en en thin hi maw? Khatiang kha a awm ta. Chuan lehlamah puithiam a thu a, lehlamah a sual puang duh Catholic kha a va lut ta nih chu. Mina zawng tan sual a va puan ngawt thei lo Catholic nih a ngai nih chu. Chuan Catholic kha va lut ta a, chuanin Father hnenah khan, an puithiam hnenah khan a sual tih zawng zawng a che pakai atang khan a puang fai vek a nih chu maw. Chuan khatia puan fai vek avang khanin i Father khan ngaihdam theihna kha lo nei ve a nih chu. Mahse chu chu Pathian thu lo zia chu kan hre vek a, i counselling chu kan inpe thei a, sual kan inngaihdam sak thei lo maw. I Pathian laka kan tihsual ka tihna a nih chu. Entirhan ka chungah mi in thil an tisual a nih chuan ka ngaidam thei. Keimah lam atang chuan. Mahse, Pathian chunga mi in thil a tihsual chuanin ka ngaidam thei lo. Ka ngaihdam sak thei lo. Kha ngaihdam sak theihna kha chu Pa Pathian atang chauhin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A fiah maw helai hi? Mihring hian entir nan tunah hian tu maw hian ka pawi rawn sawiin i ka tih loh pui kha tih angin min rawn chhuah ta se la, a hnuah khan a dik a thusawi kha dik lo a ni tih hmu chhuak leh ta se la, ui chutiang khatiang chuan ka lo sawi che a, Pawi ka ti lutuk ngaihdam a rawn dil ta anih chu. Tah kha chuanin ngaihdamna ka release ngei ngei tur a ni. Maw? Awle, awle, teh reng mai ka ngaidam che. Lalpan kei pawh min ngaidam a, kei pawh misual tho ka nia, min ngaidam thin a, kei pawn ka ngaidam che. Aw, tikhan a tawk a ni. Mahse khatiang ni lo, ru ka va rut ta a, Puithiam hnenah va inpuang a, Awmaw, a ui re ta duh tawkin kar tluanin ui re char char chuan kar tawpah a ngaihṭhat nan a ui rehna zawng zawng kha va puang fai vek a, a va puan fai vang khanin ngaihdam chang ta ang khan a inngai a, a va chhuak a mahse a sim chuang miah lo. A ngai te bawkin a va ti leh tho a ni kha sual kha. Aw, kar tluanin a ei ru a, kar tawpah khanin ka ei ruk chu chu ka ei ru a, chu chu ka ei ru a, chu chu ka ei ru a, aw chu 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 chuan hetah puithiam khan eng emaw kha tihsak a, maw chuan Sual ngaihdam a ni a tia, ngaihṭha deuh khan a va chhuak leh mai a ni. I hre thiam em? Kha khami system kha kan sawi lo a nih chu helaiah hian. Hmun takin ngaithla ang u helai hi. Zohana thawn khat bung hnih keu ro le. Bung khat kan bung khat kan chhiar a khatah khan mi insual ka nei lo a tih chuanin dawt thei a ni tih kha inziak bawk sia. E chuti chu ah misual Kan ni a, sual a tlu tawh kan ni a, a tisual lo thei kan ni hleinem tia insawi fihlim nan kha chang kha hman loh tur a nih zia kan en nghal dawn a nih chu. Kha bung khata bung khat chang riat leh chang 30 ringawt kha innghah nana kan hman chuan a dik lo a ni. Bung hnih chhiar ang aw. Enga tinge bung khat thu hi ziak le? Umm. Tirhkoh Johana hianin bung khat thu a ziakna chhan hi bung hniah hian chang khat a rawn sawi fiah. Ka naute u thil in tih sual loh nan, eng nan maw? Thil in tih sual loh nan heng thu hi in hnenah ka ziak a nih hi a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. A, sual ka nei lo min a tih chuan hei heta inziak alo mahni leh mahni inbum a, thutak chu keimah awm lo tia chuan mihring te chu tisual lo thei ka ni hlein em, ka lo tisual leh ni pawn ka nihna a ni mai a tih chi ni lo a nih chu. Khatiang zawng a tan chhanah hman tur a ni lo a ni. Khang thu kha sual pawisa lova hre reng chunga tisual lui zela ka awm nana ziak a ni lova maw? Thil ka tihsual loh nan a ziak a ni zawk, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka naute u thil in tihsual loh nan heng thu hi in hnenah ka ziak a nih hi a ti nih chu. Maw? I tihsual zel a sual pawisak lohna nuna i luh nan a ti lo va, ka tihsual tawh loh nan he thu hi ziak a ni tlat mai nih chu. Chuan awle, he laia kan bat te min ngaidam ang che tih hi eng eng lampang a sawi na nge sawi en ang aw. Tin tu pawhin. Ringtu tihna a nih chu. Thil a tihsual chuan, aw, chu thil a tihsual loh nana ziak a nih chu Pathian thu hi. Awmzia chu suala kha nunphungah a nei lo. Dawt sawia kha chin thanah a nei lo. Mi buma kha chin thanah a nei lo. Mi rela kha chin thanah a nei lo. Mahse, engemaw karah, engemaw karah khanin a lo tisual ta ta zeuh a nih chu. Aw. I hrethiam em kha lai kha sual pawi pawisa lo nunphung a nei ei engmah pawi tihna pawh nei lo a, nitin in thin, nitin mi rel thin, nitin kawhmawh bawl thin, nitin khaw lo taka Pathian duh loh zawng hlir a khawsa thin a kha sawi lo va, nitin Pathian duh zawng anga nung tang tang thin. A phak tawka Pathian ina a duh loh zawng nia hriat chu pumpelh tum tlat thin. Pathian pawi sawi hlau em em nun a sawina a ni. Chu chuan thil a lo tihsual chuan a ti nih chu. Pa hnena min sawipuitu Isua Krista mi fel chu kan ni e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, a chhan chu i pian thar a, Pathian duh dan anga thahnem ngai taka atana nun i tum lai mek khan sual khanin a rawn thlem ve ngat ngat dawn che a ni. Tah chuan maw helai nun hi zir fiah leh zual ang aw. He chiang kek kawkin le thufing te thufing te bung 24 keu ang aw. Thufing te bung 24 kan keu tawh em? Umm. Tlang 15 leh 16. Kan chhiar ang. Thufing te bung 24 hnih li chang 15 leh chang 16 la keu mek kan awm a, aw kan keu zo tawh em? Thufing te bung 24 15 leh 16 ka chhiar tawh dawn. Aw mi suak sual pa, mi fel te awmna chu chang suh, a awmna chu tih chhiat sak suh. Mi fel chu vawi sarih tlu mah sela a tho leh zel thin, mi suak sual erawh chu chhiatna in a ti boral thin. Helaiah hian mi tam tak chuan bung 24 chang 16 thu hi an thur chhuak a, duh lai te kha. Mi fel chu vawi sarih tlu mah sela a tho leh zel thin tih ziak a ni alawm. Chuvangin Pathian ringtu dik tak mi piangthar dik tak chu a bo hlen tak tak lo ang. A lo tlu a sual palh a nih pawn a tho leh zel dawn alawm. Guarantee a ni lo hi maw? Guarantee a ni lo va, mi fel a nihna chu vawi sarih tlu mah sela a thaw zel thinna zawk kha a nih chu. Tin, engvanga tlu nge ni? Hre reng chu a ti sual lui zel nun a sawi na ni lo va nia hei hi. Chang 15 chhiar rawh a kal kawp tlat. Aw mi suak sual pa, tunge hei hi? Setana. Mi fel te awmna chu chang suh. Enge Setana chuan a tih thin? Rul angin mi fel te chu chang thin a nih chu. Maw? Ngai teh sual chu kawngka bulah a bawk reng e tih kha tiraw Kaina hnenah khan. Aw, a a nau a thah hma khan maw Pathianin a rilrua suangtuahna kha a huat zia te, khakna ngah zia te, a bela thik zia te, thah a tum dan zawng zawng te kha a hmu tlang vek. Tuala thah hma leh Pathian pawi a sawi hma leh a nau nunna lak hma khanin sualin kaina maw a chan dan a kha Lalpan a hrilhfiah a nih chu. Sual chu kawngka bulah chuan a bawk reng mawi thinlung kawngkhar a tihna a nih chu. Chuvangin a chungah thu i nei tur a ni a ti. Chuvangin thlem chuan kan awm vek Setana chuan ringtu kan nih tawh phawt chuan ringtu zawng zawng te hi min chang vek a bo a bang awm lovin. Ui kei te chu chan tham ka ni dawn em mi i lo tih takin ni e i thlarau kha maw a ngai hlu tawp Setana hian. Hremhmunah hian hruai che la tum chang chang a nia awi pian thar hnu pawh hian. Chumi nunzia sawina chu ni, Aw mi suak sual pa, mi fel te awmna chu chang suh. Aw, sakei bak nei chuanin engmaw a chan thin, a sa seh tur a chang thin. A sa seh tur a inrin viau lai chuanin a um duh miah lo. Mahse an inthlah dah hun a chang thin a nih chu. A bawka mit hi a khap lo reng reng a, a sa seh tur hi an chet sual hun, Kawng inhawng an inthlah dah hun hi a en reng a nih chu. Hei sake ina a saseh tura chan hi lo en ve thin rawh u, zir tham a awm a ni hengah hian. Chuvangin ni Setana hi i inkhingpui diabola chu sakei bak nei a i thei tur zawng a phir ruai tih kha maw? Aw khami nena khaikhinna chhan pawh kha kha a ni. Mawle, lo bawk ta a ni. Enge tum chu? A awmna chu tih chhiat sak suh a ti. Chuvangin hmelma pa Setana chuan he mifela hi a lo chang ru reng a, a inthlahdah hun a chang a, emaw kawng inhawng a inchang a, i khang zawng zawng a hriat loh avang kawng a lo hawn te pawh a ni thei nih chu. A chhan chu kan pianthar hianin Pathian thu zawng zawng hi kan hrethiam lo a nih chu. Thlahtute atanga an chhe awm thei te hi kan hre lo reng reng a nih chu. Khang avang khan kawng inhawng a ni tih pawh kan hre lo reng reng. Kan phak tawkah chuan kan khar ve a, mahse lun hetah kan pi leh pute bawhchhiatna avang khan sual tan kan nuna min khawih theihna tur khan kawng inhawng a ni tih hi kan hre lo reng reng a nih chu. Chhan chu Exodus bung 20 kha kan lo chhiar liam mai mai a, maw kei chu Pathian thik thu chhia pa te khawlohna avanga fate chhuan thumna leh chhuan lihna thlenga hrem thin ka ni tih awmzia kha kan lo man lo a nih chu. Chuvangin chumi awmzia chu heta kan pi leh pu ten an bawhchhiatna avang khan chhuan thumna an tute tu chhuan thleng khan sualin a kawng inhawng a hmu thei a nih chu. Chuan Hosea Bungli chang rukah chuan ka mite chuan hriatna an tlak chham avangin tih boralin an awm tih kha lo inziak leh ta. Chung chu mina hriat miau lo chuan engtin nge maw a inven ang le? Kha an chhiah kha a sut thei ni tih pawh hre lo mai thei a, sut dan pawh hre lo mai thei a maw? Chuan khang te kha sermon dangah kan sawi tawh a, lo ngaithlau. Lal Isua thisen hian eng an chhia pawh sut theih. Chuan an chhe sut tur chuan bawhchhiatna vanga ngaihdam kan dil ngei ngei ngai a nih chu. Kha bawhchhiatna kha kan hria a nih chuan Lalpa min ngaidam ang che. Engtin an kan kan thlahtute kha Pathian ṭih loh mi chawlhnia pawha i i enge chak ar chak ai khawrh lui ngat ngat maw feh lui ngat ngat an nih chuanin Lalpa i chawlhni an lo bawhchhia ngai min ngaidam ang che. Amah ringawt kha ni lo i nih chu maw? Thla te zel kha min ngaidam ang che. Thlahtute anchhia, thlahtute khawlohna avang khanin keimahni khanin maw hei ngaihdam kan dil ve thei nih chu. Tichuan khatia ngaihdam i dil a, an sual i puan tawh chuanin La Isua thisenin kha anchhia, thlahte kal zel tur kha a sut thei vek. Kawng a khar hmak thei nih chu. Entirah maw chulaiah chuan kan sawi lawk ang a, hei chhungkua hianin ruk ru an awm thin hi in hria em? Hei hmanlai pi leh pute chuan thlahtute khan lo chhui peihna chhan chu kha kha a ni. Pi leh pute atanga i ruk hmang an nih chuan a mak khawp mai, an chhungte an thlah zelah hian tu tu te emaw hian kha i i kut kem neihna thlarau khan in hmun a rawn chang thin a nih chu. Chuan kut kem nei an ni em? Maw an chhungkua hi tih thei pi leh pute kha chuanin kawppui an zawn dawn khanin uluk takin an chhui thin thlahtute kha. Tunah chuan kan ching vak ta lo mahse a biblical lutuk hei hi maw a biblical lutuk tih lo hria ang chu. Mahse chung chu khami a nih avang khan neih thiang lo a ni ringawt lo a mahse langin khang kha khar a ngai tihna a nih chu. A chhun chu khatiang chhungkua atanga i kawppui tura kha rawn kal a nih chuan in inneih khan in fate thleng khan kha an chhia kha sut loh chuan a la chhunzawm thei a nih chu. In hrethiam kha lai te ah khanin thlahtute khawlohna hi kan chhut a ngai a nih chu. Chu chu kan hriat tawh chuanin i a sut thei vek, sut thei loh pakhat mah awm lo. A chhan chu Galatia bungthum chang 13 ah khanin Lal Isua Krista chuan dan an che laka ta chu min tlan tawh a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Dan an chhia tih awmzia chu dan bawh chhiatna vanga Pathian an chhia kan chunga awm tihna a nih chu. Aw, danin an an chhia a a sawi tel tlat a nih chu. A thu awih chu malsawmna, a thu awih lo chu an chhia. Chuan a thu awih lohna zawng zawng avanga an chhia awm zawng zawng kha kan puanga kan sima kan hawisan chuan an tihsual ang a, pi leh pu ten an tihsual ang. Engtin an milem bia anih chuan ih ka be ve tawh lo a nih chu. Maw? Chuvain an lo biak avang khan ngaihdam ka dil thei a. Chuan an lo biak avanga sual tana kawng inhawng zawng zawng kha Lal Isua thisenin a char thei vek, a sut thei vek a nih chu. Chuan kan thlah te ah khan khatiang thlarau sual khan awm hmun an chang dawn lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw mi suak sual pa mifel te awmna chu chang suh, a awmna chu tih chhiat sak suh. Mifel chu vawi sarih tlu mah se la tho leh zel thin. A sawi awm zin man tawh tiraw ti khan tih sual tum reng reng a kal a ni lo mifel hi. Pathian duh dan anga nun tum chang chang a ni zawk. Mahse sualin a nasa taka bei avang khan a lo slip zeuh a, a lo tisual zeuh a nih pawhin a in lam let vat a, pawi a ti em em a, pakhatna, Pathian mi ina sual a khawih hian meiling khawih angin a na thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Maw? Lal Davida khan Pathian hriak thih sawl a puan hmawr a zai thlak khan a zai thlakna chhan pawh thah a tum a ni lova, a thah theih zia kha entir a duh zawk a ni. A daikal lai khan a hnungah khan Davida ding dih kha a hre lo reng. reng Saul-a khan thawm a dim thiam dan tur kha maw Davida khan an dai kal malh malh a mahse lengin a puan kha ti khan pawt thler ta a nih chu. Chuan ka duh chuanin ka vit hlum thei che pukah khan a tihna a ni maw? Mahse i nunna ka zuah mi um mi um tawh suh a tihna a ni maw Lal Davida khan khami atan khan a khawih theih zia i finfiahna atan khan na puan kha pawh thler sak chauh a ni. Mahse maw Chronicles kan chhiar chuan khatia a tih khan Lalpa hriak thih Saul-a a khawih avang khan Davida kha a na ta raih zawk a nih chu. A sim vang vang kha mi hnuah kha chuan a khawih tawh lo. Tui thawl a lak pawn a la mahse a puan khawih te maw khatiang kha a ngam tawh lo a nih chu maw. Lalpa hriak thih khawih a thiam loh chang tur nge lo tur tu nge awm maw? Awmzia chu Lalpa hriak thih khawih tu chuanin chu Pathianin a khawih ngei ngei thin. Lal Davida ngei pawh kha Lalpan a khawih a nih chu maw? Chuvangin a khawih ngam tawh lo reng reng. Chuvangin Amalek pa ina i Saul a la thi chiang lo i tihlum tura hei a tihlum dan zawng zawng kha phur tawka Davida hnena a rawn hrilh khanin Davida kha hlim dawn ang aw tia tiraw hmelma a thah sak avang khan Lalpa hriak thih khawihtu chu tunge maw i nih le? a ti a, a sipai hnenah khan thu a pe a, khan leiin an sat hlum nghal. Maw? A ti fuh lo khawp mai kha kha chu. Tiraw? Chuvangin Lalpa hriak thi te khawihtu hi Lalpan a khawih thin tih hi chiang takin i hre bawk ang u. Maw? I ka zawl nei thu chu engmah tih su, ka hriak thi chu khawih su ti bawk a ni Lalpan. A hriak thi tawh te hi chu an fel maw? Chu Saul-a pawh thlarau thianghlim in a chhuahsan daih tawh. Mahse a hriak thi nihna kha bo chuang lo. In hrethiam em? Lalpa in ama tana bel ruata te hi khawih loh tur. An suala an kal khaw lo a nih chuan Lalpan a khawih mai ang. I nang erawh chuan ti ve suh tihna a nih chu. Chiang em ti khan? Aw aw. Chuan eng ang pawn lo lo che che bawr aw pawh ni se la maw hriak a thih hnuah hian khawih suh, i tawngkam pawn khawih suh, sawi chhe suh tihna a nih chu. I Pathian hriak thian sawi chhe bawng bawng te hi ka lo ip chuai chuai zel a nih chu. Pathian khawngaihna zarah maw i Lalpa hriak thih tu leh te hi Lalpan min hmuh tir thin. An pawi ka sawi ngam ngai lo. Sawi chhe ngam lo hrim hrim. A ni tawp. Rorelna chu Lalpa ta a ni. A hriak thih chu amahna ngaihtuah ang. Kei a lo sawisel phak a ni lo hrim hrim. Chuan mind your own business a ni tawp maw hemi chungchangah chuan Lalpa pawi khawih hi hlau hle ro chu chu a ni tawp. I hmani ah pawh i Bible a mi hi kan sawi anga a tha chu Bible a mi ka sawi tawh a, a taka mi pakhat ina a tawn ka sawi ve leh thung dawn a nih chu maw. Lalpa hriak thih te pawi khawih hla awm zia chu. Tichuan Lalpa hriak thih pakhat khanin Lalpa ina thu a pek a kha a sawi ta a nih chu. Kha kha an lo thawn darh a an lo in share kual a ni awm a, chuan pakhat khan a lo ei lo lutuk a thusawi kha, chuan a ei lo lutuk avang khan a ei lo zia leh eh a dik loh dan zawng zawng te kha point by point a zia a, hei chhan let nang kha maw khatiang kha a rawn bei ta a nih chu, mahse chu a a bei let tu ngei pawh chu Pathian mi hriat tho a nih chu aw, aw khalai kha ka sawi duh a ni, hei ring lo tu hlawm thawp chu ni se thu dang a nia maw, mahse Lalpa mi hriat tho kha ni ta, mahse khatia chhang let tura bei let tura kha. Khatia ti zo kha dawhkana thu kha a tho thei ta lo a nih chu. Maw? Dawhkana thu kha tho thei ta miah lo va i a hlau lutuk a, chuanin kha hriak thia khan khawngaih takin ngaihdam min lo dil sak rawh se ti. Aw. Chu chu a taka tun hnai thil thleng a nih chu aw. Aw, in hrethiam em? Chuan Pathian hi a danglam lo. Chuan a pawi, a hriak thia te pawi khawih hi tih chi a ni lo a nih chu aw. Kha kha kan hriat tlan atan kan sawi duh a nih chu. Awle. Chuan helaiah hian mi fel chu vawi sarih tlu mah sela tho leh zel thin, mi suaksual erawh chu chhiatna in a ti boral thin maw? Kha mi suaksual erawh chu awmzia chu sual pawisa lo ti zel a kha chu a boral thin a ti a nih chu. Tih boral a ti awmzia chu chatuan boralna a liam thin tihna a ni. Le. Kal thar te tan Lal Isuan a tawngtai dan tur min zirtir a kha kan zir mek a. Kan bat te min ngaidam ang che. Keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan tih kha kan zir mek a ni. Tichuan helaiah hianin kan hriat tura chu kan bat te a tih chu tum vang reng leh hre reng chunga tisual lui zel nun a sawi lo va. Pathian duh dan anga Pathian ṭihna nena thianghlim taka thu awih taka Pathian lawm zawng anga thlarau rilru leh taksa bawlhhlawhna laka Bible ina a sawi nia hriat chin a chu zawm tum chang changa Lalpa ṭihna sual hawisan a, a duh dan anga nun tum chang changa te nun a sawina a ni. Mahse chutianga nun kan tum pawhin i sualin a min chan ve reng avang leh tisa kan neih ve avangin sual tih chakna hi a bo bik si lo a, mit chakna te, tisa chakna te, dam chhung ropuina lem chakna chi thum maw khawvel a tih a kha, khawvel atanga chhuak a tih a kha, chu chu Johana thawnkhat bung hnih chang 15, 16 leh 17 a inziak a. Chuan lo en ve mai rawh aw khang kha chu, umm a inziak a ni, khawvel hi hmangaih suh la tih chho vel a kha. Heng mit chana te, tisa chana te, dam chhung ropuina lem te pa atanga chhuak a ni lova, khawvel atanga chhuak a ni zawk e, khawvel hi chak ni chawpin a boral mek, Pathian duhzawng titu erawh chu kumkhua in awm reng a tih kha. Chuan khang chakna kha kan nei bawk a, tin sual Setana hian chung chakna chu puitlin turin min rawn thlem ve sek bawk si a. Nichin a kan chhiar ang khan, Aw mi suak sual pa, mi fel awmna chu chah chang suh tih kha a ni ta. Chuan Setana chuan enge tum ber, hei thlemna awmzia hi Jakob-a hian min hrilhfiah a ni. Chu bungkhatna in en chuanin mitin mahni chakna hruai bova in awmin thlemna an tawk a ni zawk a ti. Chuan thlemna hi Pathian atanga chhuak a ni lova, Setana hian keimahnia chak, sual tih chakna awm sa a kha rawn chawk tho thin a nih chu. Chawk tho tur chuan kan mita kan thil hmuh te hmangin a rawn chawk tho va. Kan suangtuahna hmangin a rawn chawk tho va maw? Chuan kan tisaina a khawih hmang ten a rawn chawk tho a nih chu. Chuan mipa tan hmeichhe khawih a khawih lo a tha tih te hi Bible a inziahna chhan a awm a nih chu. Job-a chuanin hmeichhia chu i enge ka mit nen thu ka thlung a, engah nge nula ka melh ang a ti. Aw, chuan hei melh ringawt, ngaih melh ringawt pawh kha heta Lal Isua'n ngaih melh ringawt pawh sual a ni tih a sawi hma daih khan Job-a khanin a mit nen chutiang anga hmeichhia melh loh, nula melh loh nan chuan thu a lo thlung a nih chu. Chuvangin mit kal tlanga enge chakna chawk tho thei te, khawih tisa chakna hmang maw ei leh in te pawh a ni ang chu. Tin, dam chhung ropuina lem awmzia chu khawvela lansarh tumna te, lar duhna te, hausak duhna te maw, tu emaw nih ve duhna te, khang ho zawng zawng kha i chakna hi mihringah hian lo awm kim vek a nih chu. Hei rawngbawla thleng pawn a nih hi maw? Rawngbawla mi a luh tawh chuanin lansar vah te hi a duh thin a ni. Khawi atanga rawn awm nge kha kha Lucifer a zia dik tak a ni. Kan tluk chhiat atang khan a zia hi kan nei vek tawh maw? Chuan lansar hi kan chak a, i ka rawngbawlna hi tla tlum se maw? Ka thusawi hi min ngaisang se tihna zawng zawng te kha a lo awm kim vek a nih chu. Chuanin midang hi chu lar vak lo mah se pawi lo tihna kha awm thin a nih chu. Khang zawng zawnga kha mihringah hian awm kim vek a mahse chu chu Lalpa hian Kalvari Cross ah min thiah sak tawh a nih chu. Chuan nitin Lal Isua Krista hnung zuina kawngah hian kan kal zelnaah hianin kha mizia a kha do reng a ngai a nih chu. Chutah chuan zawhna lian tak mai chu engtik thleng a do nge? Aw i Frank deuhin vawikhat chu God TV ah hianin i Pathian mite inkawmna hi ka en thin a, pornography chungchang kha an sawi a ni. Chuan i nupui nei tawh reng patling pakhat kha pornography addict a ni a, rei tak ka buai a ti, ka tal chhuak hlei thei lo a ti a, a ning ve lutuk a nih chu maw Kristian nih tawh phei chuan a nin enge a hrehawm ve dawn a ni. Mahse ka tal chhuak mai thei bik si lo a ti chuan tawpa tawpa chuan tal chhuak ta khat a, a thil zir enge a tal chhuah dan kawng te kha a rawn share a nih chu. Chuan i a kawmtu pa nge Pathian rawngbawltu i upa ve tawh tak khang lai khan kum 65 a nia. Tah chuanin hei i nge opposite sex maw lehlam pangina khatiang mit an lakna hi kum 65 pawh hianin a la bo lo e tih a nih chu. Hei tlang deuh khan a sawi a nih chu. Duhawm tihna hi kum 60 patling kum 65 pawh khan a la nei ve tho a nih chu. Chuan tleirawl chauh khan ni bik lo maw hemi kawngah hianin tih kha a lang chiang ta. Chumi awmzia chu enge tar tawh avang khan khang kha bo lo a nih chu. Maw a bo dawn lo. Thlana liam hma chu mit chana tisa chana dam chhung ropuina lem hi chai reng a ngai dawn. Chuan engthil tih tur nge ni ta? Nitin Kraws ah khen beh zel tur a ni. Galatia bunga chang 24 ah chuan Krista Isua mite chuan tisa chu engmaw? Tisa chu enge tisa chu mihring hlui zia aw pian phung zia i nei chu chu Setana zia a ni. Sual lam a awn reng a, a awn tlat a, nuam a ti bawk. Reilo te i ngaihtuahna i thlah dul chuan kha lamah khan chak deuhin a kal ang. Aw mi haw tur hian tan vak a ngai lo. Helaiah hian huatna hi a rawn awm pep pep mai a ni. So but but mai ni maw. Mi rel te hi zirtir hi kan ngai lo reng reng, he laia a rawn luh tawh chuanin per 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 lei hian a rawn sawi zung zung mai ni, thlun phelh ang maiin maw. Ui chu nu chanchin chu i hria em vawiinah pawh chuan chuti chuan a awm umm maw kha sawi par par chuan lehlam kha kei pawh an ti a maw, a nih lehlam pawh khan in la hriat loh ka hrilh ang che u rawn ti leh bawk a maw, tui phuan buah tawh mai ni maw. Khawi atang nge kha kha tunge zirtir? Mi rel hi zirtir a ngai lo, class lak a ngai lo reng reng maw? Uluk takin heti hian mi rel tur a ni tih hi zirtir kan ngai lo reng reng. A awm kin vek helai hian maw? A environment a boruak a zir khan kha ze tenawm kha rawn chhuak mai zawk a nih chu. Chuvangin chu chu nunphung pangai kan awnna lam pangai a nih chu. Pianthar hian khang zawng zawng kha fight a ngai ta a nih chu. Aw, indona zawnga rap thlak ber ka nun hi tia Reverend Killuaina lo phuah hi chu van dik em tilo, kan lo amen pap papin ka ring hemi nun chai chho te hi chuanin a chhan chu i hmelma lian ber chu Setana pawh nit miah lo a nia aw, i chaw petu a nia hi chu i hmelma lian ber chu nangmah i lo hai palh ange aw, Setan hi ti fo suh maw nangmah kha nangmah tisa kha nangmah chakna kha i ngaihtuahna te maw. Mi ta haw ngai hlei le, mi nei kim vek, mi nei ang kha i nei vek, chakna zawng zawng kha i nei kim vek, chung chu lawm Setana khan a rawn chawh thawh mai mai. Aw, thlem awmzia i hrethiam tawh em? Mitin mahni chakna hruai bo van awmin thlem nan tawk a ni zawk e. Chuvangin thenawmpa puh loh tur a nih chu, chhungte muah puh loh tur a nih chu, ui ka chhungte hi an zir lo em alawm le tih loh tur a nih chu, i nei kim vek khang kha. Mahse, chanchin tha chu hei hi a ni, Calvary Cross-ah maw, kha i mize ten awm tak Pathian dozia, Pathian thu kalh zawnga nun chet tum chak renga hi a khen ve sak tawh che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw, chu chu a ni chanchin tha chu. Chuvangin ngaihtuahna sual hi ka ngaihtuah ngai lo. Awmzia chu ngaihtuah lo thei lo ka ni lo tihna a nih chu. Ngaihtuah lovin ka awm thei tihna a nih chu. Tu zarah Lal Isua Krista zarah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ruangbung sarih an chhiar chuan maw e ka nun ka nun ka nun tih tur a ni maw. Thil tha tih ka tum a ni mahse ka duh loh zawng thil tha lo bawk kha ka ti leh thin. Chuan ka duh lo zawng tak thil sual ka ti a nih chuan keimah ka ni tawh lo, sual keimah awm chu a ni zawk tih te kha rawn sawi chho ta a ni maw? Chumi avang chuan maw ka phur lo tihna a ni lo va, amah a tisa kha sawi fiah tum tihna a ni zawk. In hre thiang em? Chuan keimah ka ni tawh hleinem, keimah sual alawm maw? Ui rei a, mahse keimah ka ni hleinem, keimah sual alawm. Ngaw rawh tunge va kal kha maw? I duhthlanna i taksa alawm. Mahse khalai sawi awmzia zawka chu amah sual sawi fiah tum ni zawk a nih chu. Chuan a duh dan ang pawn awm thei lo, a duh loh dan danin sual thuin a awm thin. A tisa khan a rawn hneh leh thin a nih chu. Ui vawiinah chuan ka ang tawh lo reng reng, nilengin ka ang lo ang. Lalpa, min pui rawh. Mahse leng tumah khan ngaihdan loh deuh khan inchhungah khan thil a dah lohna ah khan an dah teuh mai chu eng a ti nge kha mahse a hnu lawk a inhmu chhuak leh ui ti leh a ni maw kha khatiang khan i kan sawi chu hei hre reng chunga ti bawrh bawrh ni lovin maw khatiang kha chu Lalpa kan batte min ngaidam ang che tih theih nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se Lalpa e an loh ka tum lutuk a maw mahse vawiinah ka lo ang leh a min ngaidam rawh. Mi rilru hliam ka ching lutuk a vawiinah chuan ka ti tawh lo ang ka ti mahse langin i hlawk deuhin ka lo an khum leh pek kha mawle Lalpa min ngaidam ang che a khatiang a chi kha hrethiam em tikhan sual tum char char i pawisa lo nun a sawi lo Pathian duh dan anga nun tum char char lo ti sual palh zeuh sawina a nih chu chutiang atan chuan kan batte hi min ngaidam ang che Lalpa tih kha kan tawngtai dan tur a ni tin helai hian maw thil pawimawh lutuk a chan chu tunlai hian zirtirna thar an ti a maw Chutah chuanin sual ngaihdamna sual thawpa chawi hi ngai tawh lo an rawn ti tan tawh a nia. In hre tawh em chutiang zirtirna chu vawi khat tal hre lo mai thei e. A tha lutuk lo lo hre lo char char ro aw. A awm tawh tih erawh chu ka hriat ang chu tikhan in hriat in beng var ta phawt mai nih chu. Pathian thu hei lungphum anga kan lo vawn ngheh tawi hi Setana hian sawi thiah vek a tum mek. Chuan chuan maw zirtirna maksak deuh leh pakhat chu maw sual te an insim sak vel rap thlak awm asin aw heta uire pa kha vanram a kai thei nan ka sim sak e te an ti anih chu mak asin aw i khawi atanga maw ramhuai kaw chhung atanga chhuak anih kha kha chu chiang tawp ro aw i enge leh pawh tih a ngai lo khawi atanga chhuak nge tih kha chiang tawp. Chuvangin i sual kha chei tur i ngah tawk. Midang tan chuan i tawngtai sak thei, counselling i pe thei, i fuih thei, i zilh thei, i sim sak thei lo. Eng ang pawn hrilh la, thihna kawng a thlan chuan a thi tho tho ang. A fiam aw, kek kawk a na. Chuan i ril rah pawh ni rawh se, i hmangaih lutuk, i aiin Pathianin a hmangaih alawm. Tunga tih luih chuan loh hi. A fiam aw, kan Pathian hi chu maw dik tak hi ni. A rorelna te tak a fel vel vek. Tumah hi a ram lut tur hian a ti lui dawn lo. Tumah hi nitin a duh dawn zawng anga nung tur hian a ti lui dawn lo. A sawm ang. A sawm ang. Maw? Mahse a ti lui ngai lo. Kan duhthlanna hi Lalpan a dah lal. Chu chu dikna leh felna Lalpa a nihna awmzia chu a ni. Dikna leh felna hi Lal chhut phah nghah chuan a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei tak hi kan Pathian ropuina chu a ni maw? Chuvangin nia maw, in hmaah hian nunna leh thihna ka dah a, nunna chu thlang ro a ti. Ka thlan sak ang chu ti a mi? Thlang ro ti alawm. Kan thlan a ngai. Mahse i thlan kawnga hi a kawng i zawng a, a tawp pawh i thleng bawk ang. Chu chu chiang ang che. Aw, Pathian duh lo zawng ang hlir a nung a, thih dawn che ka sim keuh ang a ni mai lawm ti ho hi chuan an inbum mai mai. Tin Pathian an hmusit. An duh hun huna Pathian intihpian thar thir thei emaw in inti a maw? Hmuh lawm lai Lalpa chu zawng ro ti asin. Hmuh awl loh hun awm tihna a nih chu. A hnaih laiin ko ro ti asin, hnaih loh lai nei dawn tihna asin. Bible hi chhiar rawh, an auh an auh pawh engah mah ngaih tawh loh mai pawh ni lovin ka nuih sawh ang a tih te hi chang chang te hi awm a nia aw. Chuvangin Pathian zah ngaihna hi Sual tihna remchangah i hmang lo ang u, Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawm bung rukah chuan maw tih hian a sawi ta nih chu. Khawngaihna chungchang kha rawn sawi chho char char si, hei an hmang sual ang tih kha hlau ve tho a nih chu maw. Pathian thu hian engkim hi maw a dah vek a nih chu. Hei Pathian khawngaihna hi sawi uar tak tak dawn chuanin i rinna sawi bo thak hian a sawi ve thei tho a ni. Hmanzana kan sawi tawh kha maw. Mahse langin chutah tak chuan kan ti tur a ni lo kha kha, Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw. Khawngaihna chu pun leh zual nan kan sual zual deuh deuh dawn em mi? Ti ta nih chu maw tirhkoh Paula khan. A awmzia chu sual pun poh leh khawngaihna pum te kha ti sia. I chutiang a nih chuan e, sual zual deuh deuh ila min khawngaih nasa telh telh dawn a nih chu an tih loh nan maw tirhkoh Paula khan. Khawngaihna chu pun leh zual theihna turin kan sual zual deuh dawn dawn em mi tiin zawhna an siam a, hnai lo ve a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang chu a sual a ngaih a ngaihtuah chi a ni lo hrim hrim a ti nih chu. Ngaihtuah rual loh impossible maw theih loh hul hual a ti nih chu. Chuvangin khawngaihna ina min chhan lam avang hian chu khawngaihna chu duh tawka sual theihna remchangah kan hmang tur a ni lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. In taksa peng te chu fel lohna hriam hrei atan pe suh a ti. Pathian duh zawng tih nana felna hriam hrei atan Lalpa i duh tawkin hmang rawh, inthawina nung leh thianghlim leh a lawm tlang ni turin ka hlan zawk tur a ni. Khawngaihna awmzia miin a man tak tak chuan awmzia chu a sual zual deuh deuh lo va, Pathian duh zawng ang nun a chak telh telh zawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Fapa tlan bo tla chhe tawh lutuk thi ngei ngei tur pa hnena hawng pa ina a rin phak baka a lo ngaidam mai pawh ni lo a ir chuk tua fawp ta ngawih ngawih a, sebawng no thau tak VIP tan baka an talh ngai loh talh sak tura thu a pek khan a fapa khan e pa hian min duat bawk a, min lawm tha bawk a, ka sual pawh hi a pawisa lo aniang ka va Eng nge nawhchi zuar te nen nuam ka va chen leh teng a ti inring em? Deuh lo. Min hre thiang an chu chu. A chhan chu maw thlarau thianghlim ngun takin ngaithla rawh helai hi. Piantharna dik takah chuan sual nih inhriatna thleng ngei ngei. Hei ka sawi nawn leh ang. Pianthar inti hi kan tam lutuk. Biblical definition kan en a ngai. Pentecost ni ah khan Petera thusawi ngaithla awm mai mai pakhat mah an awm lo. An sual chu Thlarau Thianghlimin chem a chhun anga nain a hriat tir asin. Chu chu Lal Isuana Thlarau Thianghlim rawngbawlna Johana bung 16 a lo sawi lawk thlen dikna a ni. Chang riat lo chhiar rawh. Sual thu a khawvel chu thiam lo a chantir ang. A ti. Fel thu ah te, rorel thu ah te a ti. Chuan Thlarau Thianghlim chuanin misual ka nih zia hi chiang takin min hriattir dawn a nih chu. A rawn dem ang che, condemnation a ni lo va, conviction a ni. I tenawm zia leh i sual zia kha maw phat rual lo a fiahin a hriattir dawn che a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu i la nei lo a nih chuanin. I pian tharna kha thlir let rawh. A thleng ngei ngei tur a ni kha kha. Chumi hre chiang tawh chuan maw khawngaihna hi an ngai hlu tawp. Mi in a ten awmzia a hriat ril poh leh khawngaihna hi a ngai hlu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Fapa tlanbo khan a pa ngaihdamna kha thil naranah a ruat i ring em? Teuh lo. A ngaidam thei kha mak a ti zawk. A chhiahhlawh pakhat ang tal pawn awm ila ti nih kha tiraw ni chuan chu chu vawiin ni ah hian kan sualzia thlarau thianghlim in a min hriat tir a, Pathian kan panna rilru tur chu a ni. Inti thei taka tisual mai la min ngaidam tho ang a ni lo va, Lalpa min la ngaidam thei ang em le? Kan ti turin Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu tlawmna rilru atanga Lalpa kan dawr loh chuan zahngaihna kan chang dawn lo tih hi chiang takin i hria ang u. Chuvangin khawngaihna hlutzia hre tur chuan tenawmzia inhmuh chian a ngai. Tuman mahni sual kan hmu fiah thei lo. Tuin nge mahni tihsual te hre thei ang? Samson pakua. Lal Davida chanchin kha Nathana khan a hrilh mawlh mawlh a, ama chanchin a ni. Miin beram lo pakhat a nei a, a thenawm pa chuan tam tak a nei. Mahse tam tak neia chuan mikhual a nei a, tichuan a thenawm pa beram no neih chhun a hmangaih em em a, duata chu a chhuhsak a. A mikhual tan chuanin a talhsak ta nih chu Lal Davida chuanin amah a sawina a ni tih a hre lo reng reng. Nupui tam tak a nei a, Uria khan pakhat chauh a nei a, a ui reh sak tih kha tehkhin thu hmangin Nathana'n a hrilh a nih chu pehhel deuhin. Sualin a Davida thinlung a tihsak tawh zia chu maw a chanchin a sawi a ni tih hi a man lo reng reng. Chu chu kei leh nang sual sa piang te dinhmun dik tak chu a ni. Kan sual zia hi thlarau thianghlim ina phat rual lo a min hrilhfiah lo chuan kan inhmu thei lo reng reng. Thenawm pa khaw lohna chu maw kan thir neuh neuh thei. A tlin lohna kha ABC atangin Z thleng kan sawi thei. Mahse kan ten awmzia leh kan chapo zia leh aw khang zawng zawng kha maw kan inhmu thei lo reng reng. Chutah tak chuan maw thlarau thianghlim chuan midang nun buaipui em em hmawlhte takte buaipui thin a kha a mit a khan chhuk a hmuh fiah tir chuan a nat loh i ring em mi? Khang Pentecost nia Petera thusawi a harh chhuak in hmu chhuak ho khan maw engtin nge kan tih tak ang le an ti asin. An tawng se se lo. An sual in hriatna an leh si an beisei zawl nei te an hre lutuk an zir an zir. Hetah synagogue-ah Rabbi hoin an zirtir, Bible an baihat tir, Messiah chungchang chang te lek phei chu an bel hlei hlui. Bethlehem atangin a chhuak dawn a tih kha Judai ram atangin he pa hi chu Galili rama mi lo engtin nge a nih theih? Mah tih vel kha ni. Pathian thu an hriat zia kha in hre lo mi tah khan. Messiah rawn pianna tur khua nen lam khanin zawlnei ten an hrilh lawk a kha an hre vek an bel lutuk Mika hrilh lawk te khan an hre vek a nih chu Isai hrilh lawk te khan an hre vek a nih chu. Mahse maw an thinlung a sak. Pentecost nia thlarau thianghlim ina Khen bet oi khen ve lo chuan Kaisar a thian i ni lo tia Pilatan a sualna ka hmu lo ka chhuah dawn a ti chung chung pawh a kheng bet lo thei lo va an nawr a kha. An Messiah an nghahhlelh ber a ni tih an an Peter-an an hrilh kawk mai chu maw pehhel lovin ve thung a na. Isua inkhen beh thak kha Krista a ni. A thi a, nangni ho ina innawr avangin. Mahse khen bein a awm maw? A tho leh a, a hmutu te kan nih hi tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Petera khan theory a sawi lo va, tho leh Krista khawih a hmutu chuanin huai takin a hmuh zia an sawi mai chu maw? Thlarau Thianghlim inkhang Juda ho Pentecost ni a pungkhawm ho Kalhlen kut hmang tura Jerusalem-a ram hrang hrang atanga rawn fuan khawm la haw hman lo ho a kha an hrilh mai chu. Kalhlen kut ni a an tana thi a kha beram no het an sawi zawng zawng a kha Isua a ni a, mahse khenbehna kawngah khan mawh an lo phur ve a ni tih an inhmu chhuak mai chu maw? Engtinge kan ti ang an ti chul mai a ni. Tunah hla pakhatah chuan Ray Boltz-a hla a ni a. Album ka hre tawh lo a, hmanah BD kan zir laiin ka ngaithla thin a, rilru khawih thei em em mai a. Lal Isua Krista Dolorosa, Via Dolorosa chu enge cross a enge a put a, a kawng zawh kha a ni. Chung vel chu ka mitthla ti. Rawng taka ruang sipai ten a enge perek lian lutuk a kut an kheng bet bur bur lai te tubo an chhu lut bur bur lai te khan en a ka haw em em mai a. Rawng sipai te chu ka haw em em a ka lalpa kha tiang an tih kha ka hua ti. Mahse lan chu hla zel a sawi ah chuanin chu tubo chu ka kutah hian lo awm reng a ti. Ka unau teu i sual leh ka sual avangin a thi asin. Thih tirtu chu thenawm pa ni lo, kei leh nang kan ni. Nangmah vang a thi asin. Sual reng reng hre lo chu keimahni avangin sualah siamin a awm a ti. A sual lo tihna a nih chu. Bel luiin a awm. Lalpa chu fakin awm rawh se. I tih loh min ti ang an puh che i sat zia leh i thinur zia hei hria tiraw. Lal Isua chuan a tih ni miah lo zawng zawng a phur. A nat dan tur hi a them bawk an hre lo kei leh nang hian. Kan tana tawrh hi maw ka hria ti suh i hre lo. Kei pawn ka hre lo. Kan la hre dawn chauh. Kan la hre dawn chauh. Thlan thisen anga far zawih zawih khawpa lungngai hi mihring an la awm lo. Ani erawh chuan chu lungngaihna chu khen beh hma pawn a phur tan tawh. Mi venpui ro u aw a tih te lah khan an lo mutthluk san vek. A maw lai takin an tlan chhiat san vek. Petera phei chuan mahni leh mahni an chhen lawh khawpin a phat hneh. Ka unaute u tunge Lal Isua bulah khan ding. A pa ngei pawn keimahni avangin a kalsan asin. A tawrhna rapthlak zia hi Zarina hian i chhut leh ang u. Thenawm pa sual vang a ni lo. Keimah vang a ni. Keimah vang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I damna tura Pathianin a aman pek hi theihnghilh ngai suh ang che. I sual tenawm lutuk silfaia a awm theihna tur atana a thisen thianghlim luanga hi theihnghilh ngai suh ang che. Kan bat te hi min ngaidam ang che. A phena thu awm hi a va han ropui em, a va han ril em. Cross thu a ni. Engvangin nge Lal Isua hian kan batte min ngaidam ang che tia tawngtai tura min zirtir kan hria em? Kan batte pe tla tura Kraws a thih dawn vang a ni. A thih hmain a zirtir fel daih. I fel vangin ngaihdam dil thei ni lo. Pathian i ngaihsak em avangin vawiina ka tihsual kha chu min ngaidam ve mai ta che ti thei i ni lo. I sual avang hian chatuan hrem hmuna rawh chawrh chawrh tlak i nei. Phu zawngah chuan kha kha kan phu a ni tih hi i theihnghilh ngai lo ang u. Pathian lakah hian thil tha pakhat mah kan phu lo tih hi hria ang u. Kan dawn zawng zawng hi khawngaihna vang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Amen. I boruak hip kha khawngaihna vanga hip thei a ni. I khaw hmuh theihna kha khawngaihna vangin i hmu thei a ni. I ri hriat theihna beng hriatna kha khawngaihna vanga i ta a ni. Ke kal theihna chhan kha i hria. Khawngaihtu khawngaihna vang a ni. Miin an biak che a ngaihna hre tura rilru kim pangai i putna chhan i hria em? Khawngaihtu vang a ni. Theihnghilh ngai suh ang che. Kan bat te hi min ngaidam ang che. Engvanga dil ve ngam nge ka nih? Engvanga dil ngam ve tur nge i nih? I tenawmzia i inhria alawm. Isua vang mawle. Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan dang awm lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pa hnena ka sual tenawm lutuk, ka rilru chhe lutuk avanga ngaihdam ka dil theihna chhan awm chhun chu maw? Isua ka aia thih vang chauh. Vang chauh. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Pa hnen thlen theihna kawng dang a awm tia Kristian te ina an sawi hian Lal Isua thisen an ngai nep. Pathian sawi chhiatna a ni. America Kristian piangthar inti 60% chuan chutiang ngaihdan ten awm chuan nei tawh tiin hria em? Islam kaltlang pawhin chhandam a nih theih an ti ta vel a nih chu mai mai a. Tunge an thisen silfai tura tuar an theihnghilh tawh? Thisen chhuak lo i ngaihdamna awm lo tih an hre tawh lo khung sap ho khuan bual at in am tawh nih khu. Zoramah te hian kan awm riau riau ange. Kan bat te hi Lal Isua chauh lo chuan tuman an pe tla thei lo. Mihring tana mihring ai awh zo pakhat chauh a awm, Isua Krista Pathian nung fapa. Theihnghilh ngai suh chu chu. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. A thisenin kan sual man pat hi pe tla lo se maw? Hrem tur vek kan nih hi. Eng anga mi tha pawh inti rawh. Pathian thianghlimna hmaah chuan mi ten awm chhip atang ke ler thlenga pan bawm khah angin i tih that ber pawh hmeichhe sanitary napkin hman tawh hnu hmeichhe thi kai a ni. Chu chu that ber a nih chu. Tenawm ber chu sawi lo mai ang. Kan bat te hi min ngaihdamna tur atana man pek hi i theihnghilh ngai lo ang u. He tawngtaina i chham hian chham liam tawh suh. Chhut rawh. I bat te ngaidam tura lal ina a man a pek hi hre thar fo ang che. Lawmthu hrilh ang che. Ka lawm e Lalpa. Ka tan ei tawrh vangin min ngaidam ve. Kei misual hian ngaihdam ka dil theihna chhan chu maw ka tan i lo tuar. Lalpa chatuanin lawmthu ka hrilh ang che. Ka theihnghilh ngai lo ang. Ka tan kraws a i thawh zawh hi a hlut zia ka theihnghilh phal suang che. Hla phuahtu in a lo phuah mawi ka ti em em, he hla hi ka pian thar tir ka duh em em a nia. Gethsemane ka theihnghilh loh nan, min hmangaihna ka theihnghilh loh nan, ka nghilh loh nan Kalvari ah min hruai rawh. Lalpa Kraws ah hian min hruai fo rawh. Chuti lo chu ka tana i tawrhna hi ka lo theihnghilh palh ange. Ve tur rengah ka lo ngai palh ange. Zaninah kan bat te hi min ngaidam ang chu tih chin chiah kan zir dawn nih chu. A bak kha ama sermon tling a ni. Lalpan thu kan sawi tak te kan za tan malsawm rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang. Fapa inpekna avanga kan englo ba tam tak te min ngaidamtu Kan Pa lawmthu kan hrilh a che. Ngaihdam tlak kan ni lo, hrem tlak kan ni, kan inhria e. Mahse chuti chung chunga kan phu vang ni miah lova, kan dil vang che pawh ni miah lova chhandamtu i fapa min pek avangin lawmthu kan hrilh bang thei lo che. Kraws a kan aiawhtu Lal Isu kan ngaihlu thar leh che a. Kan tana inpekna hlut zia hi keini misual te hian kan lo theihnghilh leh thin a min ngaidam zawk ang che. Kan sual man bat pe tla tura i tawrhna hi theihnghilh ngai lo turin Min hmangaih avanga kan tan kan aiawh ei tawrhna Kraws ah hian min hruai kir fo ang che. Amen. Hallelujah. Thumak ka sawi nin thei lo chu Kalvari chanchin a ni. Engtin nge Pathian famal misual ka tan a lo thi. Engtin nge kan tan i thih theih Lalpa? Keini misual te hian kan fate tana thih pawh hi kan inngaihtuah buai a nia. Nang erawh chuan nangmah zawng lo, hriat pawh hre lo te tan i fapa i rawn thih tir si hi a va mak em. I khawngaihna hi awi awm loh khawpin a mak a ni. Kan fak a che. Kan chawimawi a che. Kraws thisen avangin lawmthu kan hrilh a che. Tlanna hlu avangin kan ngaihlu thar leh a che. Lal Isu kan tan i hlut zia hi min hriat nawn tir ang che. I hling lukhum te min hmuh tir fo ang che. I tawrhna thir khen kaw hung mai te hi min hmuh tir fo ang che. I naka hliam te min hmuh tir ang che. I hnungzang kei misual avanga i tawrhna te hi min hmuh tir fo ang che. Ka duhna lam lama ke ka lo pen thin avanga i tawrhna Ke thir khenna te min hmuh tir fo ang che. Amah kan duhna turin mawina reng reng a nei lo. Tin zawl neina Kraws-a i hmel pawh hriat hleih theih loh khawpa sawisak a ni tur i pian hma lo hrilh lawk chu dai dikin keini misualte tana man i pek hi Lalpa chatuanin kan chhui chhuak dawn lo. Mahse nitin hmangaihtu hmangaihna hi ngaihlu thar leh turin i tawrhna kraws, keini misual avanga i tawrhna kraws ah hian min hruai kir fo ang che. Chuti lo chu bo hmang kan ni ka pa. I hmangaihna hi kan lo theihnghilh leh thin. Min tlan tura a man i pek hi kan lo hre lo leh mai thin. Bo hmang kan ni si a. Kraws ah nitin min hruai kir leh ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen.